Ka thutpui kha tunge Bai Chhangte pa? Tun tuma thil tawn kan ngaihthlak tur hi kan nau pakhat Zomuansanga'n a thil tawn min hrilh a ni a. Hetiang thil a tawn hun lai vel hi kum 2070 chho bawr vel kha a ni ta awm e. A tirah chuan ka awisak duh vak lo va, mahse a sawi ve chhen thin a. A hnu daihah a sawi ka hriat leh pawh hian a sawi dan hi a danglam ngai chuang reng reng lo. Chung velte vang chuan a tak tak ni turah ka ngai a. Tum khat chu ziah chhuah sak a duh leh duh loh te kan zawt ta tawp mai a. Ani chuan, E, ziak rawh. Amaherawhchu a thlanmual hming vel erawh hi chu tarlang lo mai ila. A tuartute, a veng neituten nuam lo te an lo ti palh ang tih hlauhawm ve a. Amaherawhchu thil thleng vel zawng zawng te, kan hming vel te hi chu engmah thup a ngai lo, mi an hre chhuak tak tak chuang lo vang tiin a thil tawn ziah chhuah ka dil chuan a sawi a. Chuvang chuan kei pawhin ka rawn ziak chhuak dawn a, tin, Tun tumah pawh hian tum danga kan tih thin dan ang tho khan ngaihthlak a nawm zawkna atana a tawngtu kan nau Zomuansanga tawngkam tur ang hian kan dah leh mai ang e. Kum 2070 kha a ni a, hemi kum hi BA sixth semester kan zir kum a ni a. Kei hi lehkha hi ka thiam thei ve phian mai a, a zir lampang hi ka thatchhe deuh mai pawh. Thingtlang atanga Aizawla lehkha zir tura awm kan ni a, khati hun laite khan lo tang deuh ila, result tha tak neiin ka chhuak ni mai tur hi ni a, mahse khati chung pawh khan ka ti tha viau tho mai. Ka thianten an thil tih zawng zawng hi ka tihpui ve thei vek zel a, zuk leh hmuam a ni emaw, ruihhlo chen hian ka thianten an tih thei ang hi tih theih loh pawh ka nei bat lo va. Amaherawh chu lehkha ka zir hi ka thlahthlam ngai chuang reng reng lo. Chutiang chuan keini ho pawh chuan hun kan hmang chho zel a. Zan khat chu kan thianpa pakhat Biakzuala chu a ngaihzawng nen an inthen a ni awm a. Ani hi an chhungkua an hausa hrim hrim bawk nen kan thian ho hi chuan a rin berah kan neih thin a ni hrim hrim a. Chutia ngaihzawng nen an han inthen takah chuan a lungleng ve chuan, Ti rawh u, kan veng thlan mulah zanin chu i spot teh ang u, a rawn ti hlawl mai a. Tu tute emaw inah hi chuan zu hi kan inchhuak ve fo tawh thin a, mahse vantlang hmun emaw hmun ual hmun ualau deuh takah hian vawi khat mah zu hi ka la in ngai lo va, a chak pawh ka chak ngai hek lo. Amaherawhchu tum dangah pawh kan belh ber thin a, a lunglen hnemna atana chhuah duh miau si chuan tiin chumi zanah chuan ka thianpa pakhat dang Mafela nen chuan kan kalpui ta alawm. Kan thian dang ho chu an veng a hlat deuh hlek avangin tumah an rawn kal ve ta lo va, inkawm ho hrim hrim hi chu college bikah phei chuan mi sawm dawn kan ni awm e. Tichuan, zan dariat a pel tuang tih velah chuan Kan thianpa Biakzuala te veng thlanmual lampang chu kan pan chhat chhat mai a, kawng dung vel pawh chu a reh tawh khawp mai. Bakah thlanmual kawng ngat phei chu reh tawh tak a ni. A thlang lampangah chuan mihring cheng chu awm ve bawk mah se la. Zana han chhuah vel kha an peih chiah lo te pawh ni mahna, chumi zanah chuan a reh deuh tlawk tlawk mai a. Tichuan, thlanmuala spot a duhna hmun tak chu kan thleng ta. An veng thlanmual hi tlang panga awm a ni a, a mawng lampangah hi chuan zal rai nuam deuh chu a awm. Mahse, step ah kal thlak thui a ngaih deuh vangin kan thleng thla peih lo va. A lai hawl velah chuan zu chu kan in ta a ni. Kan zu thlit chu eng hnuai lovah kan thli ni bawk a, eng kan chhil ang lutuk ngam si lo. Kan lo thli tak deuh a ni ang, kan lem zawng te chuan kan ner nang nang mai a, kan lem zawh hnua khuh bar bar tawk pawh kan tam khawp mai. No hnih thum vel kan in chauh ang tihah chuan kei chu ni dang zawng zawng ai chuan ka rui tawh ni mai hian ka hria. Ka thiante ho pawh chu ni dang zawng aiin an tawng duh a. Biakzuala chuan a bialnu thentu chu a ngaihzia te, a hmangaihzia te chu a sawi nasa mai a, keini pahnih Mafela leh kei chuan kan lo thinur pui em em mai a, kan thawm pawh chu a ring tha viau tawh chuan ka hria a ni. Mahse, tumah rawn kal an awm lem lo va. Tichuan, kei chu no hnih vel ka in leh ang tihah chuan khua pawh hi ka hmu bar tawh lo va. Thlang lampangah chuan ka zuk zung lawk teh ang ka ti a, thlan la thar lam deuh mai, a vung pawh la vum deuh thar mai hi a lo awm a, chumi chungah chuan ka zung chak deuh tlat pek. A cross awm lohna lampangah chuan ka zung kawh thla tur tur mai a, tichuan chulaiah chuan leivungah chuan kan thu vel a, Naupan laia leivung kan chen thin te ka ngaihtuah chhuak a, a nuam chu ka ti ta tlat pek. Ka lo rui ve deuh tawh bawk nen chhohna chang chu ka lo hre ta lo a ni ngei ang le. Ka thiante pahnih chuan mi lo haw san daih mai hi lo ni. A hnua an sawi leh dan chuan kan rui ve tawh tho bawk si a, a ni hi a haw chho tlang daih ni ang a kan ti a, kan lo han haw chho san mai ta che ni tiin Chumi zana min lo haw san chhan chu an sawi a, a awm ve reng mai i. Tichuan keimah khan han let leh ta ila, chutia ka mu chu ka lo muhil hi lo ni. Ka harh khan sana ka en chiah lo nain zanlai chu a pel tawh awm e. Ka muhil chu eng emawni thil vawt deuh mai hian min rawn tawk leh thin a, thli thaw pawh a ni hran pa si lo va, vur tui hian min far ni ber mai hian ka hria. Ka awm bawr te, ka kawng vel bawr te chu a hit leh zak zak thin a. Tichuan, a vawt ka tih vang chuan ka harh ta alawm. Thlan mualah ka awm tih pawh ka hre reng reng lo. Chutia kan harh takah chuan thil vawt takin min deh vang kha nge ni, ka ruih zualpui te pawh chu a reh deuh vek tawh mai. Chutah a hma ka zuna ka dinna lampang leivung thar lam Leivung thar lam a pawng deuh thar thut bet chung chuan hmeichhe pakhat hi min hnungchhawn zawng hian a lo thu reng mai nih chu. Helai bawr ka zuk zunna lai hi thingkung lian pui pui thenkhat phei kha chu theihai kung te niin ka hria. Chung ho chuan a din hual deuh khup avangin thleng rawn lut pawh kha a eng lutuk lo va. Mahse, thla eng tlem a zawng lo lut kara a sam thlina chhem zawnga chhawl leng siau siau te chu ka va hmu chiang viau mai thung. Tungei nih tiin kan au va, mahse engtin mah chuan min chhang lo. Ka thiante a tu emaw zawk zawk chu an rawn chhuk thla nih chu kan ring leh hnuhnawh deuh va, mahse ka thiante ah sam sen awm lo tih chu ka ngaihtuah chhuak leh ta zuk mai. Ka thu rem sawt sawt a, lei chuan ka va vawm a, Mafel ka ti a, mahse engtin mah min la chhang chuang lo, a kawr a ka va vawmna ri deuh kar te pawh chu ka hre chiang viau mai. Mafela ni si loh chuan biak zual a tal kha ni anga tiin ka nau leh a, chutah pawh chuan mi chu la chhang chuang ta reng reng lo mai. Tungei nih tiin ka nau leh a, a hnu deuhah chuan tute emaw Hmeichhia an chhuahpui a rui avanga an haw san ni turah kan ngaithla leh deuh rawh pek a. Mahse, chutiang hun tuah te chuan kei kha min rawn hmuh pawh ni se la, hmeichhia leh nghal chuan min hlauh viau awm zawk ka ti rilru leh a, mihring a nih chu ka ring ta chiah lo mai le. Ka phone chu ka ipte ka chu ka phawrh chhuak a, a flash light chu ka ti eng a, light a ka va chhun phei chuan a inthuam dan chu ka hmu chiang leh zual ta. Jacket, leather jacket a ni em ka hre lo va, truck jacket pawh ni mai thei, a dum hi ha a, kekawr chu var thianghlim tak mai hi a ha thung. Thiannu kan ti a, a phu deuh uih chuan ka hre ve ta. Enge hetah tun ang hunah te i ti a? ka ti a. Nang pawh a rawn ti let ta mai nih chu. Min chhahna aw chu ka rin loh lam daih a ni. A aw chu a chher deuh chhuai mai a. Fiah lo taka TV vel signal hmu tha lova kan movie en vel te an tawng deuh nawk nawk thawm hi a ang kha ti ber mai. Ka harh deuh kawk mai a, ka thu lai pawh chu ka ding chhuak zuk mai. Tunge nia ti rawh hei, zan a rei tawh nia, i haw chho tawh ang ka ti a, ani chuan Ka inah ka awm alawm a rawn ti leh ta a nih chu. Helai hi in maw? Thlanmul bul velah chuan in chu thlang lampangah a awm ve nual ka tih tawh kha. Chung vel avang chuan chunglai hnai cheng chu ni turah kan ngaithla deuh rawk a. Helaiah te chuan hei thlan bak a awm loh hi kan ti leh a, engtin mah chuan min chhang ta lo. Ka flash light ti eng reng chung chuan a awmna lampangah chuan zawi muang hian ka kal phei a, a hmel chu hmuh chian ka chak deuh ta tlat mai le. A thutna piah lawk hlam pawh tling lo chu step kal thla awmna kha a ni mai tawh bawk. Step ah chuan ka chuang kai phei a, a hmai zawn chu ka flash light ken lai chuan kan chhun a hmuh chian chu ka tum ta alawm. Chutia ka va chhun chuan A hmel awmna zawn tur nia ka rinah chuan mihring ina hmai kan tih ang, a bik takin mit hnar leh ka tih ang vel hi ka hmu ta hauh lo mai nih chu. A var. A var plan thla pulh mai a, tin amah hrim hrim kha tui rei tak chiah tawh hi a ang ka ti khawp mai i, a dang var puap mai a ni. Chutah chuan keimah chuan hlauhna na men loin min rawn tuam ta mai a, hlau bak lengin kawngpui lampang pan chuan ka tlan chhe chho ta a ni. Kawngpui ka thlen chho khan ka rui zawng zawng te chu a reh vek tawh ni mai hian ka hria. Ka thiante pahnih kan spot na hmuna an lo la awm kha rin teh reng nen chuan tumah ka beisei ang ka han hmu lo leh zel te chuan min ti hlau zual em em mai a, an hming lam chul chung chuan ka in lampang pan chuan ka tlan chhe chho ta a ni. Biakzual te nen hian kan in phei chu inhlat lo tak a ni a, Mafela tak hi chu tlemin an in hi a la hla deuh zawk a ni. Ka inluah chuan kawngkhar pawh chu hmanhmawh lutukin ka hawng rawk rawk a, ka kal time pawh ka hre lo, rang lutukin ka khumah ka tlan lawn a, ka inkhuh thlan ta bawrh bawrh mai a ni. Hemi zana ka thil tawn hi ka hlau hle a ni ang. Zankhua chuan ka muhil thei reng reng lo mai a, a tuk atang chuan ka lu chu na riai riai a, tukṭhuan bar hun bawr vel atang chuan keimah chu dik lo a awm a, ka khua te chu a rawn sik ta ar ar mai. College hi sixth semester kan ni tawh bawk a, tlemin kan tan har deuh thin a, dar sawm leh chanve bawr velah hian kan kal tlangpui thin. Ka thiante pahnih chu ni dang ang bawk chuan a rawn inthu rual leh a, mi chu an rawn sawm a ni. Chutah chuan kei chuan, Enge nizanah khan min haw san daih a tiin thinrim deuh thinrim deuh mai hian ka lo hau a. Anni lah chuan, Min haw san zawk a ni lawm ni? an ti he mai si. Kei chuan thil thlen dan zawng zawng te, ka muhil ka harina ka thil hmuh chungchang te chu ka sawi a, hma kan ti ve hmel khawp mai. Ka awm a nawm vak loh thu te, ka khua chu a sik dawna ka hriat thu te ka hrilh a, college pawh chu chumani chuan ka kal ta lo va ni. Ka in ka thul takah chuan anni pahnih pawh chuan an thul ve ta mai a, nileng chuan kan thian ho chuan ka inluah chuan kan awm ta ringawt mai a ni. Ka thiante bulah chuan ka thil tawn chungchang chu a kha tawk hian ka sawi leh sek thin a. Kan thianpa Biakzuala bulah chuan, Biaka, nizana kan spot na lai kha i la hriat chuan thlan kha chu hmuh a har lo vang, ka ti a. Ani pawh chuan, Ti teh u, i zuk fiah teh ang u, tiin thlan mual lampang chu kan pan thla leh ta a ni. Heti lai pawh hian Thlanmual kan kal lai pawh hian ka lu chu a la na viau mai a, zana ka men rei vang ni turah ka ngai ngawt pek a, tlemin khawsik chuan min hram deuh er er mai bawk. Kan chhuk thla zel a, thlanmual chu kan zuk thleng a, thlanmual lai hawl vel tak chu kan spot na hmun chu lo ni a, ka hre chiang khawp mai. A thlang deuh lawk, a len thumna vel bawr chu ka zuk thutna kha a ni a, step an lawk a nih avang chuan thlan vung la thar lam deuh tak pawh chu ka zuk hmu thei a ni. Chutah chuan kan chhuk thla a, thlana cross lo invit phun chu kan han chhiar ta alawm. Biak hming mawi kum 25 tih hi a lo intar vah mai a, a thihni leh a pian kum pawh chiang takin a inziak bawk. Mak kan ti si, ka hlau tulh tulh mai a nih chu. Ka thianpa, Biakzuala bulah chuan, Biaka, engna thi nge ni reng reng a? tiin kan zawt leh a. Ani chuan, Thian hovin lui an kal a ni awm e, intihlim turin. Chutah chuan zu tlem an lo in ve ni awm a. Tui an chen lai khan Biak Hmingmawi hi a che sual ta niin an sawi a. Kei phei chu a boral lai khan Kan vengah pawh ka awm lo, hmun dangah ka pi dam lo vangin damdawiin lampangah ka riak chhuak daih mai a, chiang tak pawhin ka hre ve lem lo, mi nan sawi bak chu tiin a sawi a, hetih lai hian kei chu an vengah ka la awm lo hrim hrim a, tuna ka inluah mek pawh hi ka insawn luhna a la rei lo hrim hrim bawk a ni, mahse Mafela leh Biakzuala te nen erawh hi chuan kan inhriatna a rei viau tawh. College kan kal ho avangin an venga ka insawn kha an lo lawm em em zawk a. Ka thil tawn vel te kan chhui let a, a hmel dang var puap mai te, tuia rei tak chiah tawh ni awm taka a vun da deuh luap mai te chu ka mitthla lang chuai chuai a. Chulai thlan bul vela awm pawh chu nuam ka ti ta der lo mai. I haw chhuang u kan ti a, eitur te kan lei chho pah. Eitur kan ei zawh hnu tang chuan ka eitur ei chuan ka khua ti sik nge ni a, ka hlau luat vangin ka khua sik pawh ka hre lo. Khawsik chuan mi chu a rawn man ta nghal a, ka khur deuh dur dur mai bawk. Ka thiante an awm remchan lai chuan damdawi min lei sak teh u, min hawsan hunah ka chhuak peih dawn der si lo a ka ti a. Tha tak chuan damdawi te chu min zuk lei sak ve mai bawk. Zan lampangah te pawh chu mak deuh mai hian ka mumang lampang thleng thleng chu mi chu a rawn ti buai thin a, a nuam lo deuh thin khawp mai. Ka hmuh tawh ber zana ka thil tawn hi kan tar lang ang a. Lui kam mawi em em maiah hian chhun lai reh tak maiah chuan keimah chauh hian lungpui chungah ka lo thu a, engtia chulaia lo awm ngawt nge ka nih pawh chu ka hre lem lo. Chutih lai chuan ka hnung lampang atang hian rawn pen ri thlep thlep thawm hi ka hria. Ramsa ni turah ka ngai a, kan hawi let a, mahse ramsa chu a lo ni aw zawng lo mai. Thlanmuala ka hmeichhe hmuh nuh ngei mai kha. A sam vel atanga tui huh far thla duah duah chung leh a vun la dang var puap chung chuan min rawn chho melh ta khui khui mai nih chu. Ka hlau lutuk chu ka thutna lung chung atang chuan ka tla thla tawp mai a, tlan chhiat hi ka lo tum a, ka tlan chhe thei der lo leh nghal a. Mumanga tlan chhiat harsat zia chu inhre ve ngeiin ka ring. Ani lah chuan min man duh tak tak si lo hian ka awmna bul vel te chu a rawn ban leh thuak thuak thin a, ka hlau lutuk chu ka au chhuak thawt nghe nghe. Chumi hnuah chuan mahni a riah reng pawh chu nuam ka ti ta lo va, a kha tawkin ka thiante inah chuan ka inriah chhawk ta ringawt mai a ni. Mahse, chawlhkar hnih vel zet ka riah chhuah hnuah chuan ka mumanga ka thil hmuh thin te pawh chu ka hmuh chhunzawm ta lem lo bawk a, keimah inah chuan thla ngam takin ka va riak lut ve leh ta a ni. Hemi tuma ka thil tawn hi inawi loh zawng pawh a ni maithei, mahse a tak nge ka thil tawn a ni tih kan sawi ve leh hram ang e. Kan thiannu pasal thla bai Chawitei Ralte. Tun tuma kan han ngaihthlak ho tur hi kan thiannu Mary'n a pasal a sun hnua a pasal thlaiin a khawhar hnem tura riahpuitu te a lo chhiatkhawm dan chungchang i ti mai teh ang chung vel chu nia ka sawi fiah thiam chiah loh. A tawngtu hi keimah ka ni lo va. Min hrilhtu tak hi ka thiannu ve tho Rinsangi a ni a, ani hi chu Mary te nen hian veng khatah an awm ho bawk nen an la inhnim hnai viau mai a, keini chu college te kan zir zawh tawh hnuah khan khatiang khan veng hranah kan lo ni bawk nen inhmuh pawh hi khat viau mai. Mary pasal a boral tum pawh hian ka va kal ve nghe nghe a, anni pahnih hi college kan kal lai khat atang daih tawh a inhmel duh chho ta kha an ni a, tichuan an inneih an innei zui chho ta reng a ni. An pa ai hian Mary hi kum hnih vel chuan a upa awm e, nakinah a la iai ang che, na ngai naupang a ni si a, mipa te chu an tlangval rei thin a nia kan tih pawh hian a duh tlat lo va, an innei ta kha a ni a, mahse an upa kar thu chu a chhiatawm reng reng kan hre lo, thihna in a then hma lo kha chuan rinawm takin an awm ve zel niin ka hria. A thupui a lut dawn ta ila. Nikhat chu kan inah chuan keimah inchhunah eng eng emaw tia ka buai lai chuan college kan kal laia ka thiannu ve ber thin Rinsangi chu a rawn lang lut hlawl mai i, a rawn au lut chul mai a, kei pawh chu ka lo phul ve hlut mai i. Kan han thu thlan dai a, thingpui te kan lum sak a, eng eng emaw sawiin kan titi chho za zel a, chumi tumah chuan Mary a lo riahpui tuma a thil tawn chungchang chu a sawi chhuak ta alawm. Hetiang lampang hi i ngaihven tih ka hria. Hmuh che ka chak chu thu hran ni se, ka hrilh chak tawh lutuk che a, phone atanga han hrilh tawp che chuan i awi leh dawn chuang si lo va, a ti deuh duah a pah bawk. Kei chuan, Phone atang pawn sawi la, ka awi tho vang, tunlai chu thla hrang ka zawng nasa lutuk ka ti a, ani pawh chu a nui ve kur kur mai. Dawt te hi min hrilh ange aw ka ti a, A teuh lo mai a, dawt ka hrilh ngai che i hria mi? an ti leh a. Ka inkawm hun chhung zawng khan a sawi ang tak tak hian nui chung pawh hian thu sawi sela dawt a tel ngai miah lo ve tak tak, hmeichhia hmeichhia tih awm a mawi lo pui pui a tih chang lah tam a, a thahrui te hi a tha deuh nek leh nghal. Rinsangin min hrilh ang hian a tawngkam ang hian kan sawi nghal mai ange. Mary pasal kha kan hriat vek angin bike accident a boral a ni a, a lum thlakna lah kha a kham ko kha a lo sang nek bawk nen a hmel te kha a sawh chhe nasa viau mai ni kha. A ringru kha a tliak hneh hle niin an sawi bawk a, postmortem a neihna ah pawh khan a thih chhan ber chu. A ring ruh tliak kha an puh deuh ber a ni. A dang kha chu han tihphui tam em a ni lo niin an sawi a, a thluak lampang pawh a che vak lo niin an sawi a ni. Mahse, keimahna ka lo rin ve dan mai maiah chuan a lumthlakna kha a sang em a, a ring ruh kha tliak lo pawh ni sela engtin tin emaw a insawh hlum tho tho chu ka ring. Ruang an zawn chhoh dawnah pawh khan stretcher a an han dah dawnah pawh khan ring kha a thlep hnuang thin a ni awm a, a ruang la chhuak tu tlangval tlawm ngai kha ka hmelhriat pakhat a awm a, hmuh a hrehawm khawp mai tiin min hrilh nghe nghe a ni. Tichuan kan thiannu pasal a ni ve bawk nen chuan lumen zan leh khawhar in len zawng zawng chu ka kal kim vek mai a, veng khat a cheng kan lo ni bawk a. Kei lah chu nula senior virgin phan chang an tih ang kha ka lo ni ve tawh bawk nen za em em hi ka hre lo bawk. Tin, a lu ruh ring chi ka ni a, kan vengah hi chuan min min hre lo bar hi an awm awm lo ve. Tichuan, khawpuiah te chuan khawhar inah han inriahpui tih vel te kha a awm chiah tawh lem lo va. A thahnem ngai zual deuh an pasal thiante chung leh Rinsangi lam hnai te chuan an riahpui ve hlawm chuan ka hria. Mipa ho an riah luh chhung zawng chuan kei chuan riahpui enah pawh ka en lem lo va, ka lo inrawlh buai duh lo hrim hrim a ni. Tichuan, thla khat dawn a liam ang tihah chuan an khawhar hlau va riahpuitute ho pawh chu a inpu chhuak zo ta. Kei chu zan khat chu ka muttui viau tawh lai chuan Mary chuan mi rawn phone harh ta hlawl mai. A sawi tur awm ang chu ka hre chiang viauin ka hria. A lunglen thu a rawn sawi ngei ngei dawn tih chu ka hre chiang a ni. An pa hi a ngai thei em em a, an inneih hnu kum riat dawn an inneih tawh hnuah pawh hian a ngaihzia thu hi a la sawi fo thin a. Keini a thiante ho phei hi chuan i ti huiam huam thei lutuk a, nakinah chuan a la ning vat ang che te kan ti thin zawk a nih kha maw. Mahse chutia lunglen thu a pasal thih hnua rawn sawi chuan tum danga a lunglen thu a sawi ai ngawt chuan mi chu a hneh ve ta deuh va, ka mittui te pawh chu a hnam ve par thei a ni. Mary chuan, Rinsang, naktuk zan chu mi rawn riahpui ve ta che, zan khat chauh tal chu mi rawn riahpui la ka ti em mai, sawi duh te hi ka ngah lutuk a, a ti a. Ka khawngaih ve bawk nen chuan kei chuan rang lutuk tak chuan, Nia, ka lo tum dawn nia, min rawn remind leh lo ka ti a. Tichuan zan chu a rei lam ve deuh ta bawk nen phone call chu kan ti tawp ta a ni. A tuk ni leng mai chuan kei pawh in lampangah chuan ka pawi deuh char char mai a. College kan zawh hnuah khan eng eng emaw chu ka zir zawm leh a, mahse hna em em hi ka thawk lo va, kan in bulah hian dawr te ka siam a, chungte chu hna zawn pahin ka nghak ta vel mai mai a ni. Nileng mai chuan ka lo buai a, tlai lampang darli vel a ri a ri tawh awm e. Chutah chuan ka phone ka bula ka dah lai mek chu a rawn ri ral ral mai. Chutih lai chuan Kubarah chu ka kheh mek a, Mary'n mi rawn ngenna Riahpui tura min sawmna pawh chu ka lo theihnghilh hmin der tawh mai. Mary bawk chuan, Zanin kha i theihnghilh ange aw a rawn ti a, ka hre chhuak zuk a. Ka lo theihnghilh hmin der tih te ka hrilh chuan thinrim deuh bawk si, ti tau deuh chung si hian ka ring reng a ni. Hrilh lo hrilh lo che lang chuan i rawn riak lo thei tak tak dawn a ti a, a dik ngei pawh ka ring. Tichuan, zanriah te chu ka bawl sawk sawk a, ka chhungte ho bulah chuan ka tih tum te chu ka sawi nghal bawk a. Anni chuan a tha lawm, nachang te hi i hre lo lutuk a, a sawm a sawm chhuai ngai a, thian leh thian karah leh nghal veng khatah kan la awm zui si a, a inthlahrunawm zawk ngawt alawm a ti a. Kei chuan, Aw, an pa thiante ho kha an riak ve deuh thup thin si a, mipa kara lo va ria lu ve kha inphal dawn a mi? ka ti a, engmah sawi loh chuan an ngawi deuh thap mai. Zan dar riat a ri dawn tawh tihah chuan ka thiannu bawk chuan mi rawn call leh ta, I rawn riak dawn ta em? a rawn ti leh a, kei chuan ka hman tep tawh thu chuan ka chhang a. A rilru hmanhmawh chi a ni ve bawk nen, a lunglen a lunglen dan tur te ka ngaihtuah kir phei chuan min nghakhlel pawh chu a awm ka ti viau mai. Thleng te chu ka sil leh sawk sawk a, ka nu chuan i thiannu mi rawn call leh che a a rawn ti a, kei chuan a dik tak chuan ka chhang a, ka nu chuan va phei tawh rawh a ngai ve tawh che a nih kha, tih tur awm ho hi chu zaninah ka tih theih tawk ka lo ti ang a, naktuk a i tih chhunzawm leh mai dawn nia. Zan tairek lutuk a i phei zawngin engmah in sawi hman lo vang e, min ti a, kei pawh chu ka insiam sawk sawk a, ka thianite in lampang pan chuan ka inkhalh phei ta a ni. Veng khat a awm mah ni ila kan veng hi a dung hi a thui ve nek mai a, ke a han kal tlawng mai kha chu zan thil te a ni bawk nen ka peih chiah lo va, scooty chuan ka khal phei ta a ni. An in chu ni 15 vel ka tlan chuan ka thleng phei thuai a, kawng lakah motor intawk fu lo a lo awm avangin ka rei nek leh nghal a, inchhung ka luh chuan a fate ho chuan a nute tiin min lo bawr ve nak nak mai a, ka dawr ami a nei duh tur zawng ka ken te chu ka pe nghal bawk a, lawm tak chuan unau chuan an ei siam siam mai. A fate zawk phei chu tawng pawh a la tawng thei mumal lo va, a fa upa zawk hi chu a tawng thei ve viau tawh. Khawlaia han inhmuh chang te hian hla deuh tak atang pawh hian mi hi au luah luah zel a, duat loh theih pawh hi ni lo. Tichuan, zan chu la rei lutuk lo mah se mutna te chu kan phah a, chumi zanah chuan kan thian dun chuan mu ang a tih deuh tlat avangin mutna chu kan han phah rian rawn nain an khumah chuan an nupa khumah ngei mai chuan kan mu ta zawk a ni. A piah lawkah chuan a fate chu a hran hian a mut tir a, engati nge kan bulah mu ve mai sela ka tih chuan a ngai lo, zanin chu an unau hian mu ve rawh se. Mut hran an zir te pawh a hun ve tep tawh lawm a ti deuh duah leh nghal a, tuar chhel tir van tum hma ve kan tih chuan ani chuan zanlai velah a rinsawn leh tho thin a, a hming hian an riak hrang ve mai mai, zaninah pawh lo ngai reng rawh a rinsawn leh mai ang a ti a, kan nui huah huah a khumah chuan kan mu a, a lunglen thu te chu mittui tla pur hian a sawi a, keipawh hmeichhia ka lo ni ve bawk nen ka lungno chu a chhuak a. Ka thiannu chu ka ṭahpui hliam hliam mai. Kan mutthilh meuh kha chuan zan dar khat a ri tawh awm e. Tichuan kan mu chu ka muhil nghal bawrh bawrh ni mai hian ka hria. Zun pawh zung ta lem lo khan ka mu ta mai kha a ni a. Zun hi ka nei tlem hrim hrim ka ti dawn nge tui ka intlem tui ka intlem pang zawk pawh ka hre chiang chiah lo va. Zanah hian zanlai zun chhuaka harh tih vel pawh hi ka nei ngai meuh lo a ni. Zing lampang dar thum vel bawr chu a ri tawh ngeiin ka ring. A fate ho hi thim hnuaiah an mut theih loh vangin chumi zanah chuan kan mutna room chu light vel chu engmah kan off lo a ni. Mahse an mutna lampanga light te reuh te chauh chu kan ti eng a, a ri ruai hian a va hmuh theih a ni. A inhlat lutuk lo nain ka mitmeng a fiah loh vang te pawh ni mahna le. Ka va harh chuan an lampang chu ka va hawi phei a. Tuimaw hi an ke lampangah chuan anmahni Mary fate an mutna lampang hawi chuan a lo kun du du mai i pa ber Mary pasal Michael-a pa chuan a tute mu chu a rawn en dik ni mai turah chuan ka ngai a, pindan kawngkhar chu kan kal lo hrim hrim bawk. Inbengkang chu kan tum deuh uk nain a pianphung chu kan en chiang a, putar lampang chu a ni tlatin ka hre ta lo, a pianphung chu a tha lai viau mai a. An pa thiante ho lah chu tumah riak an awm tawhin ka hre bawk si lo va, ka thiannu chu ka kai tho mai dawn a mawni aw ka ti uk deuh hman, mahse ka inthlahrung ve leh deuh si a, a chetzia vel chu ka en ta reng mai a ni. A lu hi, a lu um hi nalh hrim hrim a, Michael-a hi chu a mum deuh tul thin a ni. Chuvang chuan chuta ka va hmuh pawh chuan Michael-a pa chu a ni lo a ni tih chu ka hre chiang khawp mai. Uluk deuh zawka kan en pawh chuan Michael-a chiah chiah kha ni hian ka hre ta tlat mai a nih chu. En chian kan tum leh chuan a hmel lampang chu hmuh chian kan tum deuh bik a, mahse hmel chu hmuh chian theih pawh hian a awm lo, a blur deuh tlat mai hian ka va hmu nih chu. A fate ke lampang chu a zut a zut leh thin a, chutia ka en reng lai chuan a taksa lampang chu ka lo en chiang hauh lo va, a ban vel te pawh chu tliak ni awm tak hian a inthlep deuh hnuang mai a, thisen ni awm tak te pawh chu ka va hmu ta bawk. A tawpah chuan Michael pa nih loh chuan A pasal thiante ho tumah an rawn riak tawh si lo va, Michael-a thla bak chu a ni dawn lo tih chu ka hre chiang ta khawp mai le. Ka mut hmunah chuan ka ṭim deuh ur ur mai a. A ṭe em chu ka ṭe chhuak lo va, a hma ka lu zawng ka khuh loh chu ka khuh phui nghal vek mai a, ka mit chauh lang thei tur hian chulai Mary fate ho an mutna khum lampang chu ka en ta ran mai alawm, han inkhuh pil hmak awm kha a ni a, mahse ai nei ve deuh te pawh ni mahna le. Chutia ka en reng lai chuan rang lutuk mai hian ka lamah chuan ngil at a ding chung si hian a rawn hawi phei ta thut mai nih chu. A hmel hmai vel lang thei vek a kan hmu thei ta chu ka lo en kher kher kha ka va han inchhir tak em. A hmai, a mit ko bul vel thler dei duai te, a biang chat hnuang mai te pawh chu hmuh hmaih rual ni ta lo va, a nui thei sung mai bawk nen han hlauh loh chi hi a ni lo hrim hrim. Mipa kei ka ni ti fa pawh hian hmu ve ngat sela an hlauh loh hi ka ring lo a ni. Ka au dawn a mawni aw ka ti deuh uk hman a, mahse ka aw chu a chhuah theih pawh ka ring lo, ka inkhuh tawm ta chawi chawi mai a. Thli chu inchhungah chuan a thaw deuh ham ham mai bawk hian ka hria, ka hlauhna chu a rawn ti zual kher mai le. Ka inkhuh chu ka muhil nge nikhua hre loin ka awm zui ta pawh ka hre lo, zingah chuan dar sarih pel tawhah ka thiannu Mary chuan lo tho tawh rawh hei rawng pawh ka bawl zo tep tawh ania a rawn ti ta mai. Rang lutuk chuan ka inperh tho va, ka haw nghal dawn kan ti kan ti deuh uk nain Mary chuan a lo phal deuh lo mai. I nu te pawh ka phone vek tawh, i mu reng ti deuh che a, va kai tho rawh min ti a, ka rawn kai tho che anih kha a ti a. Thianten chutianga min tih chuan han haw lui ngawt thu awm si lo, an inte chu a nuam lo ka ti zo vek tawh mai a ni. Tichuan, tukthuan chu eng em tawng tawh lo chuan kan bar ho leh ta a. Chhun dar sawm a rik dawn tawhah chuan kei pawh kan in lampangah chuan ka inkhalh phei ve leh ta a ni. Ka nu lah chu in ka va thlen chuan buai hi lo inti em em mai a, i chhuak tawh lo vang a lo ti deuh chhak chhak mai leh nghal. A inthlahrunawm duh letling phian mai. Ka thil tawn vel phei kha chu a sawi hian ka sawi ri ngam ta lo hrim hrim a ni. Tichuan, nileng mai chuan zan lampang ka thil tawn te chu ka ngaihtuah kir a, a nuam lo tihna chu nei mai la han sawi chhuah chi niin ka hre bawk si lo va. Nikhua te a lo rei ve zel a, a hnu deuhah chuan kan thiannu pakhat tho, kan thiannu han ti ila a cousin a ni zawk mah ang chu, keini ai chuan kum hnih velin a nau deuh va, kan kawm ve zauh zauh thin, mahse kuma Kuma in upat hlei deuh na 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 chu kan inzui tam lutuk lo va, a hriat chu ka inhre tha viau mai. Chu chuan Mary khawhar hnem tur chuan thla khat leh chanve vel liam tawh hnuah chuan a lo zik riahpui ve leh ni awm e. Hemi tumah pawh hian khumah tho chuan an mu ho leh a, mahse hemi tumah hi chuan a fate ho chu an bulah chuan an mu ve vek a ni awm e. Michael-a kha a boral hma chuan an khum hmaw lampangah chuan a mu deuh kuk thin a, chutah chuan Mary cousin pawh chu a mu ve ni awm e. Zanlai vel bawr bawkah chuan Mary cousin riahpuitu chu a muhil tui lai chu a har ve ta hlawl mai a, chutah chuan hmun leh hmunah hnai em em maiah hian a u Michael-a chuan hmai si lek lek chuan a lo bi ni awm e. A hlau lutuk chu a ṭe chhuak nasa mai niin amah a tawngtu ngei hian min hrilh a ni. Tlang than tir an duh lo vangin leh chhung khat an lo ni bawk nen tu bulah vak mah a lo sawi dat lo a ni awm a. Mahse, kei chu min nel ve hrim hrim bawk a. Mary te ho nen pawh hian ka lo inkawm nasa bawk nen min hrilh ta phawng mai a. Ka thil tawn vel erawh chu kei chuan ka sawi lang duh ve lem lo thung. Khat atang phei kha chuan Michael-a thla chu a inlar fo dawn a ni tih chu ka hre chiang khawp mai a. Kan thiannu Mary a lungleng rei em em mai te pawh chu chung vel vang te pawh chu a nih ngei ka ring ta a ni. Mahse Michael thla a nih nge ramhuai hnathawh zawk niang tih erawh chu ka sawi fiah thiam chiah lo va, a tu zawk nge nih a sawi lo bawk nen hetiang hian Michael thla kan puh deuh tawp mai a ni. Thla hnih vel a liam ta awm e tihah chuan thil mak deuh mai chu an inchhungkhurah bawk chuan a thleng leh ta. Hei pawh hi mi ka atanga ka hriat tho a ni a, a fapa upa zawk chu zanlai vel bawrah chuan pawn an varanda an room thlang lampangah chuan a tap vak vak mai a. Heti hun lai velah hian Rinsangin a sawi dan chuan zing lampang dar hnih a ri thuak tawh a ni awm e. Khumah kan nufain kan mu ho vek kha a ni si a, a rawn tap ta ruah ruah mai si a, eng emaw tawhsual a tawk ta ni turah ka ngai a, zanlai velah hian min kai tho kher lo pawh hian a u zawk hi chu amahin a zung ve ngam tawh a ni. Pawn lampang veranda bulah chuan toilet leh bathroom a awm nghal bawk a, chutah chuan a lo zuk chhuak ni turah ka ngai. Ka zuk kai lut a, apa bulah ka kal duh a ti deuh tlat mai leh nghal. A tho ang a, a pa chu nge ni mai turah ka ngai a. Har tawh rawh, har tawh rawh kan ti a, ka sawi deuh nawk nawk a. Pawn lampang chu a ban ding lampang chuan a kawk deuh ngar mai a. A pa bulah ka kal duh, sawtah sawn a awm, a ti deuh chhen mai leh nghal. Keimah zawk te chu min ti lungchhia a, a pi leh pu te an rawn lut nghal bawk a. Engtin tin emaw an thlem an thlem a, An duat bawk a, tet te tang an chawi lo ni bawk nen chuan an thlem tlei thei ta hram a ni. Tichuan kan nufa ho bawk chuan kan mu leh ta. A tuk zingah chuan ka fapa te hi naupang tawng duh deuh mai a ni a, ka bulah chuan a pi leh pu te an awm hlat lai deuh chu a lo chuh ve nge pawh ka hre lo. Zana thil tawn chu hetiang hian min hrilh ta lawm. Nu, nizanah khan maw? Ka muttui lai khan a pa khan lo kal rawh i zun a chhuak tawh ang min ti a, pawnah khan min kai chhuak a, min va zunpui vek asin. Pa, khawi ang i kal a, lo haw tawh la ka ti a, ani chuan nakinah ka lo haw dawn alawm, i nu thu lo awi ang che aw min ti a. Inchhungah khan keimah chauh khan min luh tir leh tum a, a bulah khan kal ve ka ngen a, Mahse, a pa kha mak lutuk, min hruai duh tawh loh reng reng, a ti a, a thil tawn chu chutiang chuan min hrilh ta a ni. Chutah chuan a tho a hauh lo ang tih chu ka rilruah chuan a rawn awm nghal zawk mai a, ka fapa chuan a pa thlarau chu a hmu tak tak a nih chu ka ring hmin hmiah mai bawk, tiin kan thiannu Mary chuan a fapa ina a pa thla ngen chungchangte chu min hrilh ta bawk a ni. A bak hi chu thil neuh neuh te a ni ta bawk nen sawi zawm zel ta lo mai ila, hemi chinah hian i duh tawk mai teh ang.